Awle hei zaninah hianin hei inkhawmna hun tha tak mai Pathianin min siam sak a, kan thupui tura chu parallel line pathum tih ni deuh tawp dawn ta a, chu chu a line pakhatna ah chuan Israel fate zinkawng, line pahnihna ah chuan Lal Isua Krista Cross panna kawng leh a line pathumna ah chuanin mihringte, ringtute kan zin kawng, ringtute nun kawng hi rinna a ke kan penna kawnga hi a pathum a parallel line a hi kan sawi dawn a Lalpa chakna ringin tichuanin kan in nghahna atan helai Psalm number 124 na chang sarih hi kan chhiar ange. Pathian thu i lo ngaithlang u. Thangkamtute thang ata sava a chhuak angin kan nunna hi a chhuak ta, thang chu a chhe ta a, keini hi kan chhuak ta hlauh a ni tih thleng hi ni se. Lalpana thu kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah sermon hlanin i lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei zan inah hian keini unau za chu I khawngaihna kan chang tlang a, i thute ngaithla a, ngaihtuah ho thei turin nangin kan nunna chak lo tak te min zuah sak a, kan lawm em em a, i hnenah lawm thu kan hrilh a che. I thu ah chuan ka thu chu thil tih nei lovin ka hnenah a kir lo vang a, ti tura ka tirhna ah chuan a hlawhtling bawk ang, tiin i ziak a, chuvang chuan Lalpa zan inah hian i thu thil tih nei lo a i hnena kir lo tur chu kan hnenah rawn tir chhuak leh la, Ti tura i tirhna ah chuan Lalpa rawn hlawhtlin tir ang che tiin i khawngaihna kan rawn ngen che a ni. Heng hi kan nunna Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn thlen e. Amen. Le hei helaiah hianin ka rawn ziak chhuak a, Exodus atang khan ka rawn ziak a, umm A background a hi tlem han sawi ta ila, Israel fate hi engvangin nge i Pathian hnam thlan an nih tih hi ngaihtuah phawt ta ila thain ka hria a. Israel fate hi ngati nge Pathian hian a lo thlan bik, ngati nge Pathian hnam thlan tia kan sawina chhan tih hi ngaihtuah ta ila chutah chuan Hetah Eden bawhchhiatna atang daih khan han ngaihtuah let ta ila, bawhchhiat hnu a khan mihring chhungkaw hmasa ber Adama te pa fa Adama te a fate unau Kaina leh Abela atang khan tualthana rawn thleng tawh tih kan hria a. Tichuan mihring hi Pathian ropuina kan chang zo ta lo a ni tih te in Rome ah chuan kan tirhkoh Paula chuan a rawn ziak bawk a. Tichuan chutah chuanin Genesis bung ruk chang nga ah phei chuan Pathian chuan mihring fate chu an rilru suang tuah zia reng pawh chu sual hlir a ni ta tih a hriat avangin mihring a lo siam tak avangin a inchhir thu kan hmu a ni Genesis bung ruk ah khan chang nga ah khan. Chuvang chuan Nova hun lai khan tui a let tir ta tih te pawh kan hria. Mihring a siam avanga inchhir a, khatianga a min min din ni ti mai ang, Pathianin a min din ni a a siam tel ve loh. Setana mizia, ama laka thil tisual hmasa ber pa mizia kha mihringah a rawn luh tak avangin mihring kha Min ten ta tlat a ni, kan rilru ngaihtuahna suangtuah zia reng kha a hmu thei tlat a. Hetah Samuela ziakah te pawh Bible-ah kan hmu a, Lalpa chuan thinlung lam a thlir zawk thin tih te hei Sailova hlaah te pawh a rawn phuah chhuak a kan hria ang a. Tichuan, kan rilru chhungril ngaihtuahna ah hian min siam nia siam tel ve loh thinlung bawlhhlawh kan tih a hi awm ta tlat mai a. Kan thlarau leh kan taksa inkara hnathawktu chu kan rilru a ni a. Chutah chuan kan thlarau leh kan taksa inkara hnathawktu kan rilru ngaihtuahna tibuai tur tak hian Jeremia bung 17 changkua a ziah Thinlung hi thil dang zawng aiin bum hmang ber chhe lei let der a ni tuin nge hrethiam thei ang tih kha a rawn sawi chhuak ta a ni. Chu chu Marka bung sarih chang 21 ah khan Lal Isuan chu thinlung chhungah chuan ngaihtuahna sual kaw chhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual te lo chhuak si thin a rawn ti ta a. Chutah chuan mihring kha Pathian lakah khan Kan hel ta a, Isaia bung ruk nge bung nga chho ah phei hi chuanin i thil kha chu thil thlum a ngai a, thil thlum chu thil kha a ngai a. Thil sual chu thil fel a ngai a, chutianga an rilru ngaihtuah thin te chu an chung a pik e tiin a lo sawi a ni maw? Isaiah bung bunga chang 20 ah hian ti hian a lo ziak a, thil tha lo chu thil tha tia, thil tha chu thil tha lo ti thin a, eng chu thim a ngai a, thim chu eng a ngai thin a, thil thlum chu thil kha a ngai a, thil kha chu thil thlum a ngai thin tu te chu an chung a pik e lo ti ni. Chuvang chuanin mihring zawng zawng hi kan vai hian Pathian ropuina kan chang zo tawh lo a, mahni in chhandam thei kan awm tawh lo a. Chuvang chuan khawvelah hian chhandamtu kan mamawh avangin chhandamtu a lo pianna turin Israel fate hi Abrahama kohchhuah atang khan a rawn thlang ta a. Abrahama chu ngaihtuah ta ila Nova khan chinah kan sawi a, bungruk chhovah khan Genesis ah khan Nova chu i kan Mizo tawng Bible ah khan Nova chuan Lalpa mit a tlung a tih kan hmu a ni. Chuan hetah lehlin dang deuh sap tawng Bible hlui deuh hlek New Revised Standard Version tih vel atanga kan han en kual chuan i hei tunlaiin kan theologian te pawhin an rin deuh ber chu New Revised Standard Version hi nia chuvang chuan khang te ka han sawi lang ta ila i Nova chungah chuan Lalpa khawngaihna leh duhsakna a awm a tiin Mizo tawngah chuan a dah thei ang chu. Kha kha vang khan Nova kha a chhungte nen ti mai ang chhandamin an awm ta lawng a tuk tir a. Tichuan Nova te chu a chhandam ngei. Mahse Nova thla khan rawn kal leh zel ta a Tera milem betupa rawn chhuak leh tlat tawh. Eden bawhchhiatna avanga mihringa sual awm avang hian Pathian ngaihsak lohna lamah hian kan nasa zual leh tlat mai ni thin a na. Chutah chuan Tera fapa chu Abrahama a ni ta. Tichuan, i khaw lama ta lei lei chin te lama ta lei pa in a ta chhuak la ram ka la entir tur che lamah chuan kal rawh a ti a tah chuan chu chu a kal chhuah Na chhana chu a hnena Pathian thu lo thleng kha hmasa a ni. A hnena Pathian thu lo thlenga kha rinna in a ring a, chu a rinna chu a felna a ruat tih bung 15 pawh kan hmu ta a. Tichuan, chu a hnena Pathian thu lo thleng chu hmasa a, a pen chhuah kha a nuhnung a ni tih ah khan kan rilru dah ta ila. Tichuan, Abrahama fapa chu ti mai la tawi zawngin Isaka a ni ta a. Chuan Isaka fapa chu Jakopa a ni a, Jakopa chu Pathianin Jabok lui kaia khatia Pathian nen a inbuan, vantirhkoh nen a inbuan tak hnu khan i hmingah Israel-a tih ni tawh ang tiin Pathian thu chu ah chuan kan hmu a. Chutah chuan enge le kan tih chuan Abrahama kha Abrahama a nih lai khan a awmna ram Kanaan-ah khan ṭam a tla a, chuvang chuan Aigupta an pem a ni, a nupui nen khan. Isaka pawh chutiang bawkin chuan Israel-a Jakob-a kha chu a fapa naupang ber dawttu Josefa avangin Aigupta-ah an luh thu kan hmu a ni. Mahsela amah tak kha chu Kanaan ramah Israel-a kha chu thi turin a haw leh a ni tih kan hriat kha Bible-ah. Tichuan, chutah chuanin Abrahama atang hian lo inṭan daih tawh a ni. Abrahama khanin Pharaoh hnenah khan Aigupta-a ṭam, i ṭam avanga Aigupta an va, an va pem khan a nupui Sari pawh kha ka laizawn nu a tia dawt a sawi a. Chutiang bawkin a fapa Isaka pawn a nupui Rebeki kha ka laizawn nu a tia dawt an sawi ve ve an pafa khan. Chuan Chuta ka sawi tum bera chu Aigupta atangin a la chhuak tih hi ni ta. Chu chu Isua bika hi kan rilru a awm ta se. Isua Isua kawng hi en ta ila a rawn pian hnu khan Heroda kaltlangin Setanan Nausen rawt chi mit thu a pe a, chu chu hei helai hian Matthai a bung hnih chang 13 atang hian ti hian a lo inziak a. Tin an hawn hnuin ngai teh Lalpa vantirhkoh Josefa hnenah a mangah a inlar a, Tho la naute leh a nu hruai la, Aigupta ramah tlan bo rawh. Ka hrilh leh hma loh che zawng chutah chuan awm reng ang che. Herodan naute ti boral turin a zawng dawn a ni, a ti a. Tichuan a tho va, a zan a zanin naute leh a nu chu a hruai a, Aigupta ramah an kal ta a. Tin, Heroda thih hma loh zawng chutah chuan an awm reng a, Lalpa'n zawlnei kaah ka fapa chu Aigupta ram ata ka ko chhuak a ti a a sawi kha a lo thlen theih nan tih kan hmu ni hetah hian. Ai ka fapa chu Aigupta ram ata ka ko chhuak a tih kha Isua hnenah hian a hmasa ber lo tlat tih hi kan hriat a ngai. Aigupta atang khan Abrahama a chhan chhuak hmasa phawt a, Aigupta ram atang khan Isaka a chhan chhuak leh a, Josefa te kha chu Aigupta khan an thi ta a, mahse khatah kha chuan Josefa chungchangah kha chuan enge Israel-a kha chu Aigupta atangin a chhan chhuak bawk a, Josefa te kha chu a lal avangin a hmunah a thi a tih kha kan hre ta a ni. Tichuan Isua bikah hian Aigupta atangin Lal Isua hi chhanchhuah a nih thu kha kan hmu tlat mai ni. An tlan bopui a tun thleng hian hmanni lawk pawh khan kan thiannu pakhat hi Egypt-a zuk zin a, chutah chuan an tawm bopuina hetia chhuk ket ket ngai teh hi a thlalak te face WhatsApp WhatsApp-ah status-ah a rawn dah a, Mary leh Josepha ina an biruk puina hmun kha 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 tun thleng hian an lo la hei tourist site anga khan an lo la nei ve a nih chu. Chu chu tuna kan rilru a awm se tih kan duhna chhan chu Israel fate pawh hi Josepha vangin ṭam a tlak khan kum sarih kum chhiat kumah khan ṭam a tla ta a, an awmna Kanaan ramah khan a unaute zawng zawng a unaute zawng zawng kha Jacob-a Israel-a ho khan ṭam a tlak avangin an ril a ṭam a, Pur chaw turin Aigupta an kal a ngai a, chutah chuan Benjamina nova te pawh khan kha Benjamina bag ah ka tihna a no, a zu in na no ti mai ang a wine in na no kha a lo dah a tikhan khat atang khan chuan khalai khan sawi leh lan tha leh mai mai tha a ka hriat chu Juda kha an Israel a te hnam sawm leh hnam hnih hei Jacob-a kha Israel-a a lo ni ta a, Jacob-a khanin A nupui hmasa ber chu Leai nia, Leai nau Rakili a nei leh a, chumi hnuah Zilpai leh Bilhai a nupuite sal te atang khan hmeichhe pali lakah khan mipa hlir 12 a hring a, hmeichhia te pawh an piang a ni mahsela Israel hnam sawm leh hnam hnih tih hi khang mipa 12 te khan nia, naupang ber chu Benjamin a nia, a upa lamah khan Judah kha a awm a. Khatah khan sawilan ka duh chu Benjamina tan ai ka lo tang ange titu kha Juda a nia. Chuvangin Lal Isua pawh hi Juda hnam atang khan a rawn piang a ni tih kha kan rilruam ta se. Chutah chuan Levia thlah zelah hian Mosia te Arona te ho hian awm leh a. Khalaiah khan awmze nei deuhin Bible hianin thu hi min hrilh a tum a ni tih hi hre ta ila. Chumi atang chuan han chhiar let pawh hian Hei thuthlung hlui hi boring deuh angin kan ngai thin a, mahse khami awmzia i a timeline leh Pathian prophecy ti mai ila Pathian thil tum lo chhuahna tur atana heng Israel-a thlah te ho a lo hruaina kawng hi i awmze nei deuh hian thil hi lo awm a, chumi atang chuan keimahni ringtu nun kawng kan tih a hi i a rawn lang dawn ta a, parallel ringtu nun kawng maw chu chu parallel pathum kan ti dawn a ni, parallel line pathum tih kha kan rilruah a lo awm ta se, chu chu kan rilruah a lo awm ta se la. Tichuan chumi chu kan thupui pawh a ni bawk a, Isua Krista ina Kraws a panna kawng leh Aigupta an awm lai atanga an chhuahna kawng leh Kanaan ram Jordan lui an kai a, Kanaan ram an luhna kawng chuan ringtu mimala Pathian kan zuina a kan nun kawnga hi chu chu parallel line pathum a lo awm reng mai a, chuvang chuan kha kha kan rilru awm ta se a lo inmil tlat mai a nih chu. Chu chu Pathian ina 2023 vela keimah a tihfiah ve ania ni mahsela a sawi a ka sawi tak kha chu ni kum kum tir vel bawr atang khan a ni a. Pathian hi tha khawp a ti hian min han in min han kan in ham puar ve nan hianin min pek ve zeuh chang hi nei ni tih ang hian maw chulai te chu kan rilru ah khan awm hmasa ta se thain ka hria a chu chu helai ah hian hemi Exodus lut tur hian hriat hmasak tur a awm a tichuan Israel-a pawh kha han ko rawh u ti ta a ni, in pa ber chu rawn ko ru tia Zepanet Panea lo ni tawh a, Aigupta ram Prime Minister kha lo ni tawh a ni ti mai ang a tawi zawngin Joseph-a chanchin te chu kan hre vek ang a. Tichuan. A hun laia Josepha te, a hun laia Pharaoh-a te pawh kha an thi ta a tih Exodus bung tirah hian. Tichuan, hemi Hebrai ho hi an inthlah pung nasa ta em em mai kha a ni a, hei Numbers-ah te pawh kan hmu a, chhiarpuiah khanin an tam tawh em em mai ni. Levia te kha khami chhiarpui bikah kha chuanin i chhiar tel kha an phal lo leh vel tlat a, anmahni zata kha. Chuan i Juda hnam khan tam bik lutuk tih te kha kan rilru awm ta se, i Hitler-a tih duh dah ho kha Jewish ho kan tih Juda ho kha an ni ta. Khang atang te khan Juda hnam khan tam bik lutuk a Lal Isua a thisen maw chu kan chungah leh kan tute kan fate chungah tla rawh se an tih vang khan i khawvel pumpui an darh a. Mahse kha kha a lo Pathian thu a lo inziak tho va i ka beram vengtu chu ka vuang a beram te chu an darh ang tih kha a awm bawk a ni. Chuvang chuan heng Abrahama te, Isaka te, Jakoba te a rawn thlanna chhana hi chhandamtu, khawvel chhandamtu lo pianna turin a ni tlat mai ni chu. Chuvang chuan Lal Isua chu Juda hnam atang chuan a rawn piang ta ngei a. Tichuan Exodus-ah lut ta chiah ila tah hianin Exodus atanga Kanaan an luh a, Aigupta an chhuah atanga Kanaan an luh hi kum 40 a ni ta a. Kalhlen kut an neihna chhana kha a chhunga Aigupta ram chhunga sal an nih lai khan chhiahhlawh sal ti mai ang, sal tang bawi an nih lai khan, Pharaoh bawi an nih lai khan rim takin hna thawh tir a, chhiah a khawn bawk a, chumi bakah an hnathawh tur te kha buhpawl Buhpawl an lakkhawm ngai lo thin a kha lakkhawm chawp te tikhan hreawm tam tak khan tuar a ni. Chuan mahse ka mite au aw ka hria e, ka miten min au e a ti a, chuvangin Mosia a rawn thlang ta. Mosia pawh kha Hebrai mi mah ni se Pharaoh fanu a fa niin Lalina a sei lian a ni. Mahsela a rawn tlangval thu kha kan hmu thut a ni. Bible-ah hian Exodus-ah khan A rawn tlangval tih kha kan hmu ta a, tah chuanin Hebrai mi, Aigupta mi na ti duh dah lai an hmuh khan Aigupta lam mi kha a that a ni. Mosia pawh kha tual thattu a lo ni ve ngei a ni tih te kha kan rilru awm lawk ta se. Tichuan a tlanchhe ta, tlanchhiatna lamah khan nupui te va nei a, Tikhan khami tang khanin a tlanchhiatna hmunah khan Pathianin a rawn ko ta, thingbul thingbuk alh alh si lo atangin Pathianin amah leh amah rawn in introduce ta a, tah chuan kei Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jacoba Pathian ka ni rawn ti ta a. Hei hi boring deuh angin kan ngai maithei a ni mahsela min lak chhuahna tur atana Khami Israel fate a lak chhuahna tur kha keini ngei pawh hemi hi ringtu nun kawng kan tih ah hian ringtu nun kawng zawh tur chuan ringtu nih hmasa ka ngai a, Lal Isua'n enge Nikodema hnenah i piang thar tur a ni a tia, mi tuiah leh thlarava an pian loh chuan Pathian ram an hmu thei lovang te a ti a, chu chu Johana lehkhathawnah chuan amah chu tuiah leh Thlarau a kan pianna a ni tih te kha a rawn ziak zawm leh ta a, chung chu ringtu kan nih hma hian, rinna a rawn thlen hma hian Aigupta ramah kan awm vek a ni tih hi kan hriat a ngai a, sual sal kan tang vek a ni mahni mimal theuh hi ringtu nun kawngah hian, chumi chu hetlai chuan an chhuah thu kan hmu dawn a, an chhuah hma nun a ka sawi lawk a ngai a ni. Chutah chuan sala an tang ti ta mai ila, tichuan chutiang chiah chuan keini pawh Lal Isua Krista a rinna ke kan penpuina tak tak lo thlen hma hian sala kan tang vek a, mahni a i mahni in Pathianna sala kan tang vek a ni. He kan thinlung ni china atan tira kan sawi kawchhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual a tih tak kha ngaihtuahna sual bawiah khan Mi zawng zawng hi kan tang vek a, chuvang chuan i mahni khawvelah theuh kan tang a, hei nausen lai, naupang kan nih lai atangin ka a u ta aiin a nu keimah ta aiin a u ta lian zawk tih atangin kan tan a, duhamna in kan khat a, duhamna bawiah kan lut a, tikhan piangthar har deuh phei chu an tar hnu thlengin I Lal Isua an buaipui lova, hausakna duhna, ropui duhna in kan khat a, mihringte Lal Isuana min thlen chilh loh chuan chu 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 tak chu Aigupta atang khan lak chhuah kan ngai ta a nih chu. Mahni nun Aigupta atang khan piantharna kan hriat a ngai chu chu chanchin tha kan tih hi ni ta a ni. Chumi piantharna entirna atan chuan Kanaan ram an luh hma, Jordan lui an kan hma hian thil tam tak chumi entirna tur chu lo thleng a ni. Ti teh ang. Chu chu kan en lawk dawn ta a, tah hianin tuipui sen an kan a ni. Tuipui sen an kan a, tuipui sen an kanna kha eng nge kan tih chuan Mosia kha hruaitu ropui Mosia kha i tiang khan lek rawh le tia tuipui sen chungah khan tichuan a tiang chu han lek ta, tuipui chu lo inphel ta ti mai ila tichuan lei char an kal kai a ni. Maw Tichuan, Pharaoh-a sipaite ho zawng zawng pawh kha tuiin a len ta vek tih kan hmu a, Bible kan en chuan. Chu chu ka kan tih tel miah lova min chhandamna han hriat hi hlimawm em em a ni, ringtu nun kawngah hian. Chu chu Isua Krista pawhin Kalvari-ah Mihring kan nih ve hma khan min lo chhandam tawh ang. Chhandamna turin a thisen in min lo lei fel der tawh a, Pa thinlung lamah khan bawlhhlawh min ti na tak kha lo han tlan fel der tawh a ni. Mahse chumi a kal kawngah chuan a ni pawh kha kan ti teh ang. I a kal kawngah khan chu Aigupta atangin ka fapa chu ka la chhuak a tih thu lo thlen nan tih kan hmu a. Chanchin tha Johana ziak te hi han chhiar neuh neuh ta ila, amah chu lala siam an tum a tih te awm a ni. Tin, Thlalera ni 40 leh zan 40 chaw nghei khan a ril a ṭam ta tih veleh khan Setanan a rawn thlem a, lung hi chhangah chantir rawh a rawn tia, mihring hi chhang chauhin a nung lo va, Pathian ka a thutin chhuakin a nung a ni tih ten tih ziak tih ziak hmang vekin an inbei a ni. Biakin chhip zum atangin tla thla rawh a tia, Khatah khan enge kan tih chuan ani pawn he chhandamna min rawn siam sakna atan hian fiahna tam tak, thlemna tam tak kha pal tlang ve a ni. Chutah chuan Setana khan Psalm number 91 na hmangin i chung thu ah zawng a van tir ko te chu thu a pe dawn si a, an kutin an dawm ang che, chuti lo chuan i kein lung i chhuih dang e ti tih khan tihziak hmangin a rawn bei a, a fapa nihna A power kha Pathian remtihna ni lova, a Pa remtihna ni lova hman tir a rawn tum a ni maw? Mahse, Lal Isua chuan, Lalpai Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk tih khan a chang zel a. Amah kha thu a taka hmuh theih a, khawih theih a lo chang a nih tlat avangin amah kha Pathian thu hlawm kha a ni tawp a. A thusawi zawng zawng kha thuthlung hluiah hian a inziak vek a ni. A nun dan te, a awm dan zawng zawng kha. Chu chu chuanin Hei khawvel ropuina chu mit khap kar lova a hmuh tir a ti nih chu. Khawvel ropuina han nep zia chu chu han ngaihtuah teuh chu ta tang ringawt pawh chuan khawvel ropuina vawikhat mit mit khap pawh a tlin lo. Khawvel ropuina leh nawmsakna hian chu chu a hmuh tir a mit khap kar lova a hmuh tir a chuan chibai mi buk leh heng zawng zawng ka peng che tia maw Lalpai Pathian chibai buk la ama thu chauh zawm rawh. Tih ziak a ni ve bawk tiin a chhang leh a ti khan chu chu Hebrai ziak tuin a rawn sawi zawm ta chiah a. Keimahni ang bawka thlemna te pawh tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e a rawn ti chiah ta. Chu chu Lal Isua hianin he Kraws a panna kawngah hianin fiahna tam tak leh thil chi hrang hrang a pal tlang a, Setana na duh ber phei kha chu Kraws a thlen loh kha a ni a. Kraws thlen hma a thih tir kha a tum ngar ngar a, thlarau lam thihna leh taksa lam pawh thihna a den nan lung an chhar a, Isua chu biru a tih te Johana chanchin tha ah hian Johana ziak ah hian kan hmu a ni. Chutiang chuan Lal Isua pawh kha kraws a thlen lohna atan hian a bei ngar ngar Setana khan chuan kraws a hlauh ber chu kraws a thi kha hlau ber a chhan chu sual thil tih theihna Setana thil tih theihna ka tih tawp a ni dawn tih hria a, amah leh mah khan a hlau a ni. Chuvang chuan Pilata te pawh kha maw a rilru ah khan Setana hna a lo thawk a, he mifel chungah hian engmah ti suh tih te, a nupui mumangah te he mifel chungah engmah a sualna ka hmu lo tih te khatiang khan Lal Isua kha enge Khatih hun lai a a pian tir a Heroda, a pian tir a Heroda dang Heroda la kha dang an lo lal tawh a, a thih dawn ah kha chuan Pilata pawh kha an an in ngeih ngai lo va ti. Johana ziak ah khan maw Pilata leh Heroda kha an in ngeih ngai lo mahse Isua thih dawn meuh kha chuan a thih lohna turin an in ngeih leh tih kan hmu a ni. Chung chu eng nge a hetlai nen an inzawm tih kha en ta ila, tuipui sen kan tih te hetah Bung 17 Exodus-ah lung atanga tui Horeb Horeb-ah lung atanga tui vuak chhuah tih te maw lung lungpui chu Isua entirna lo nia chuta tang chuan tui a han vaw chhuak ta Israel fate tan khan khang zawng zawng kha he chhandamna hetah Genesis atang khan a intan tawh Exodus-ah chauh a ni lova Genesis atang daih tawh khan a intan tawh a, chiang deuh ber anga lang thei chu Adama leh Evi pawnfen theipui hna an inṭhuikawm chawp a, a chhia leh a ṭha hriatna thingrah an nei hnu khan mahni a inpathianin mahni duhdanin an kal ta a, mihring chu a chhia leh a ṭha hriain keimahni ang duplicate an lo ni ta tih ni Pathianin chuvang chuan min hnawt chhuak dawn ta. Min hnawhchhuah hma chiah chiah khan savun kawr fual a siam sak a, a hak tir a ti kher a. Khami savun kawr fual min lo siam sak a, min lo hak tir a khan Lal Isua Krista thisen chhuak tur hi lo entir daih tawh a. Tin, thupuana kan en chuan leilung pian tir ata beram no talh tawh tih kan hmu leh bawk a ni. Chuvang chuan he Isua chhandamna hi Bible bung khat, Genesis bung khat atanga thupuan bung tawp thleng hian Lal Isua Krista min chhandamna chumi karah te chuan mihringte hi kan lo awm a, chumi chu kan entawnna turin Israel fate kalkawng leh Lal Isua Krista kalkawng hi keini ringtutena kan nun kawnga kan zir turin min lo chhawp chhuah sak tawh a ni tih kha kan rilruam ta se. Tichuan, Eden huan nunna thing chu a kuta banin kumkhuain a lo a lo nung dah ang e tia Pathianin a chhia leh a tha hriat thing ra ei tawh tu kha maw nunna thing nena kan eikawp kha phal tlat lova chuvang chuan nunna thing kawng chu veng turin cherub te leh meikhan daih vir tawn zawk zawk te chu awm tir ta a ti ta. Chu meikhan daih vir tawn zawk zawk chuan Kalvari-a kraws hi a lo entir leh reng mai ni tih kha kan rilru awm ta se. Chu chu Pathian hianin a chatuan thil tum, Lal Isua Krista kraws thihna leh tho leh Krista nuna hi Bible-a min zirtir a duh ber a ni ta, chu chu a laimu pawh a ni ta a ni. Chu kraws thihna chu engtin nge ringtu hian kan lo chan ang tih kha a ni ta. Tunah entir nan hlimlawm lam a awm ta a ni. Miriami te pawh an hlimlawm, hlim an an hlim a, tuipui sen an an kan zawh khan hlimlawm lam kha awm a nih chu. Hei Pathianin min chhandam nan china kan sawi ka sawi zawm leh chiah ta ila, a inkar velah hianin hei va let leh va kal phei deuh leh chu thupuan te pawh han sawi zawm leh nawk kha a awm a nih chu. Mahse chutah chuan umm. He chhandam kan nihna, a thlawna chhandam kan nihna han hriat mai hi chu a lawmawm a ni. Thlarau Thianghlimin kan sual zia leh kan chungpik zia te min han hriat tir a. Chumi hnua Lal Isua Krista thisen ina Pa thinlunga bawlhhlawh min tihna tak tlenfai kan nihna, Isua thisena min tlanna chungchang han hriat, chhandamna han hriat hi chu lawmawm a ni. Kha Psalm number 50 pakhatna te pawh kha a thu a intan hma khanin hla hruaitu tan tihah khanin a inziak a. Davida in Bethsebi a pawl laia zawlnei Nathana a hnena a lo kal lai a mi tiin a inziak a ni. Chu chu kan en zel chuanin Davida khan Pathian hnena tawngtaina khan i chhandam hlimna chu mi pe leh la ti a ni. Maw kha sual khura a awm lai khan uirena Bethsebi a uire a, pasal Uria ral hmatawngah a thi turin a thawn bawk a, a thi ngei bawk a. Khatianga a awm lai khan Lalpa hnena ngaihdam a dilnaah chuan a nihna sual Pathian hmaah a phawrh chhuak a, i chhandam hlimna chu mi pe leh la ti a ni. Chhandam hlimna kha Pathianin Thlarau Thiang, i Thlarau Thianghlim hi mi lak bo sak suh la, ka hnen ata la bo suh la te ti a ni. Chuvang chuan Pathian khan a Thlarau Thianghlim hi tun hma lam pawh khan, thuthlung hluiah pawh khan a hnenah Pathian a awm a tih vek avanga Bible hming chuang te hi chuang an ni tih kha kan rilru a lo awm leh lawk ta se. Tichuan chutah chuanin Sinai tlang lung atanga tui vuak chhuah te pawh Isua Pathianin a vua a Kalvari-ah maw Rom sipai te hmangin a vua a Isai bung 53 kan en chuanin ani chuan Lalpa chuan ani chu vuak thitlin a duh reng a ni a ti na ta ngei a a ti. Chu chu Isua ka vuak ngei ngei nga engvang nge kan tih chuan Keimahni mihringte kan nihna sual, kan ngaihtuahna sual, kan keimahni a thinlung hlui, thinlung bum hmang ber chhe lei leh der kan nei hi Pathianin. Tih boral ngei ngei a duh avanga Isua hi phurhtir a ni ta a, a unaupa ti mai anga cousin, a first cousin, Baptist tu Johana pawn en teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw a ti avang khan Lal Isua aim in life chu cross a thih hi ni tawp mai ni chu a rawn pian chhuah khan harsa ti takin Gethsemane huanah pawh tawngtai e, Lal ka pa he no hian min pe lul rawh se chu ti lawm mahse keima thu ni lovin nangma thu ni zawk rawh se tia a pa thu chu cross ah thleng bet rawh tih kha a ni ta a ni. Ama mi te hmangin, a hnam thlan te hmangin Pilata hmaah, Pilata rorelna hmaah ama mi te hmangin engtin nge Pilata khan a tih? Mihringa hi engtin nge ka tih ang tih khan cross ah kheng bet rawh tia au aw kha Pathian aw a ni tih kha kan hriat hmasak tur atan a pawimawh a ni. Tichuan chu chu ringtu nun kawngah eng nge kan tan a tangkaina tih ah khan lut lawk ta ila chu chu hlimlawm lamna te a awm a, khang kha kan cancel a ni lo maw? Mahse he khawvela kan dam chhung ngeia Pathian tana kan nun kan hlan a, Lalpa Lalpa atanga rinna a Isua rinchhana ke kan penna tur kawngah hian keimahni ah hian Pathian Lalram a rawn thlen tlat a ngai mai nih chu. Lal Isua khan a sawi a, vanram chu sawta saw emaw, heta hi emaw an ti lovang. Pathian vanram chu in kaw chhungah a awm a ti ni. Chu chu Pathian ram mihring a lo thleng tur chuan he Israel fatena An kal tlang zawng zawng bakah hian Jordan lui kai hi a awm ta tlat a, chu chu Lal Isua Krista Kraws thihna tawmpuina hi lo ni ta a ni. Chu chu Tirhkoh Paula hian hmun tam takah a lehkha a lehkha tawn an sawi fiah tum thin a, a sawi fiah thin a, nimahsela chu chu Israel fate zinkawng atanga kan han ngaihtuah chuan ah An luhlul em em a kha. Sinai tlangah Mosia'n thusawm pek te a han la a tikhan a rawn let leh a, chuan Pathian ina thusawm pek a pek khang te kha a rawn a ho ho khan i milim an lo siam a rangkachak Egypt Aigupta atanga Aigupta atanga an rangkachak hawn te in rawk a ni ringawt ang a tia ka tah pawh khan Pathian khan maw mak deuh mai chu Aigupta ho rilru kha hawnga rangkachak te an duh duh khan dil apiang khan pe tawp mai in in hausa an hausa chhuak lutuk a ni tiang chuan chu chu mahni nunah hian tunlaiah hian han ngaihtuah lawk ta ila chhandamna thu hre tawh deuh vek kan ni Mizo te pawh hi Maw engtin nge Lal Isua kan aiawhin Kalvari ah thi tih thu hre tawh deuh vek kan ni. Maw ka Lal leh ka chhandamtu tan ka pawm tih deuh vek tawh kan nia, inhlan tawh deuh vek kan nia mahse he Pathian ram lo thleng a Jordan lui kan a hemi hi nakinah awmzia kan la sawi dawn a Kraws thihna tawmpuitu chumi piah lama tho leh Krista nun a taka he khawvela pawt thlatu nih hi chu a dang ta daih mai ni chu. Chu chu kan Mizo Kristian inti te ah pawh hian mahni theuh in ngaihtuah ta ila hei malsawmna kan chhiar thin a i enge ni lei malsawmna in thil hi tam tak hi kan chhiar thin a ni. Chu chu Hei sumdawnna te kan han tia a, tunlai angah phei chuanin Pathian mi kan nih chuan kan hausak ve ngai tih zirtirna te hi tam tak a awm tawh a. Pathian mi kan nia lawm, mite lakah kan duai tur bik a ni lo tih te, khawvel finna zirtirna lamah te pawh tianga ngaihtuah a prosperity theology kan tih a hi sum leh pai chauh ni loah pawh nihna sang te kan zawng a tiang khanin a chi hrang hrangin kan tlan a kha kha Rangkachak milimah lek khan Pathian hian min chhuahsak a ni tih hi kan hriat a ngai a, bawng rangkachak bawng lim lek kha a ni tih hi vawiinah hian thutak engah hian kan hriat a ngai tlat mai a ni. I malsawmna maw kan tih hi anchhia a lo ni daih thei a ni tih hi kan camper pakhat pawh a hming te chu sawi lo ta ila a nu leh a pa pension te la a kha kha i ka hrilh thin a mah pawh kha a nu leh pa pension a la ve ve a hmeichhia ania chuan kha kha i a thawh miah loh hlawh kha thlatin khan a lut ta reng mai sia kha kha a tan mihring danah chuan malsawmna ah kan chhiar mai thei mahse ama tan kha chuan an chhia a ni tel tlat a rui thei thil ah tlan tak hrep phah a tiang kha A ni thei ta tlat mai a, malsawmna maw kan tih hi chu chu milem biakna kha a ni tlat mai a ni. Duham chu milem biakna Bible in a tih tlat avangin. Tichuanin i a han kal chho zel a hei le thuthlung bawm te a siam tir a, tikhanin Pathianin thuawihna te zirtir a dan te pe a dan chi hrang hrang Leviticus ah phei chuan chi hrang hrang mai kan hmu a ni. Tichuan Numbers ah hian bung 13 leh 14 chho ah hianin ram en thlatute chungchang Kaleba leh Joshua te chungchang te kan hmu a, hnam hnam tin a aiawh tur kha ram en thlatu kha pe a ni. Chuan ram en thlatu tena an an thil rawn hmuh hi inang leh ta lo tlat a ni chu. He tho leh Krista cross zawhah hianin thawhlehna tih hi kan dah lawk ang a, thawhlehna chu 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 ringtu nun kawng kan tihah pawh hianin I enge awmzia kan tih chuan hei hetah hianin cross thleng nun te kan ti thin a, hlim sang deuh hlek chuan i keini hi kan hlim sang deuh hlek a, cross cross ram te kan tiang a, cross ram thleng nun chuan Pathian Lalram te kan tiang a then chuanin tichuanin a bakah Lalram chuanin pak a bakah enge ni Kanan ram thleng nun te kan ti ni tun hma lam atangin i Eng nge ni hei hi chawlh der nan ni lova, hemi erawh hi chu nakinah kan la sawi lut dawn a nghak lawk ta ila, heta ka sawi duh chu example ah hian ram enthlatu tena an enthlakna ah hian kan ringtu nun kawng nen lo inang em em mai ni. Chu chu eng nge kan tih chuanin numbers ah hianin ti hian a lo inziak reng mai a. Bung 13 leh 14 kan en chuanin helai hian chiang deuh maiin ram enthlatu tena an thil va hmuh a inang ta lo tlat mai ni. Maw an Kaleba Kaleba ina rawn report dan hi kan chhiar hmasa anga bung 13 chang sawm leh 32 ah khan bung 13 chang 32 ah khan Tichuan, Israel-a thlate hnenah an ram han enthlak chu, Kan ram han enthlak chu a chhunga chengte ei zawh hmang a ni. Tin, a awmte kan hmuh chuan, a awmte kan hmuh chu mi awm khauh pui pui an ni a. Tin, chutah chuan a naka thlate milian ho awm khauh pui pui kan hmu a, khau ang lekin kan inhmu a, anni pawhin khau ang lekin min hmu a ni tiin a tha lo lamin an sawi a ti. Hei ringtu nun kawngah eng nge awmzia tih kha en ta ila maw? Isua pawh khan tiraw chu a tawrh tur cross kha Gethsemane huanah an an en a ni maw? A pa in a kalsan dawn a ni tih a hria a ni maw? A hrehawm khawp ang. Chuan nimahse keima thu ni lovin nangma thu ni zawh rawh se ti ta chiah a. Chu chu eng nge helai ramthleng nun kan ti a, ringtu nun kawnga Kanaan ramthleng nun Kraws ram thleng nun kan ti hi enge awmzia kan tih chuan kan hmelma kan do tura hi Setanan min min hmuh len tir thin maw hmuh len tirin kan awm thin min hmuh len tir thin kan hma a thil awm a hi min hmuh len tir thin hei zu te drugs te hur sualna te pawh kan han paltlang mai a Chhandam hlim lawm lamna tuipui sen kanna ah hian vawi leh khat a reh duak ang ten kan han hria. Thla hnih thla thum te pawh hei tisa chakna hurna ina min han tihbuai loh chang a awm a ni. Khami tuipui sen kan hlim lawm lamna ah khan Thlarau Thianghlimin min thuam chhah a, maw Pathian thu pawh a nung zung zung a, mahse Khami piah ah khan thlaler ram a kha awm tlat mai ni. Kraws pu Lalisua a sawi nitin mahni hreawm pawisa lovin mahni inphatsanin a kraws pu in mi zui rawh se a tih kha awm tlat mai a. Chu taka chu kan hmachhawpa hi min hmuh len tir thin a ni. Nakinah khan chu hlimlawm lamna te, Pathian thu a tui hluah hluahna te rawn reh chiah ah khan I mahni a chawzawn ngaihna hun hi awm ta maw? Lo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a tih ah kha beram kan ni a, chutah chuan beram chuan chaw a ei dawn chuan lo bet a ei dawn chuan a kun thlak kha ngai thin a, chutiang chiah chuan keini pawh hian Lalpa hmaah hian kan tlawm a thuhnuai rawlh a kan lo kun hi lo ngai thin a ni. Kan mihringpuite hmaah pawh Lalpa hma kan tlawm hi chuan kan mihringpuite hmaah pawh kan lo tlawm thei tlangpui hi lo ni tih kha kan rilruam ta se. Chu chu nia Isaiah bung 61 ah thuhnuai rawlh te hnenah chanchin tha hril tura Lalpan hriak mithi avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah a awm tih kha. Nazareth-ah Lal Isua'n Luka-ah khan a rawn chhiar leh chiah kha maw? A tih dan pangaiin Temple-ah hemi lehkhabu ziakna Isaia zia lehkhabu zial an pe a, hemi inziahna lai hi a chhar a ti kher a, chuan thuthlung tharah kha chuan thuhnuai rawlh te tih aiah khan riangvai te a rawn ti ta a, chu chu Thlarau Thianghlim zara sual nih inhria te, Lalpa hma a tling inti ve lo te, an tlin ber awm a an lan lai pawha ka tlinna chu Isua a ni ti tlat tu te kha kan ni ta a, chutah chuan enge le kan tih chuan kha hetah ram enthlatu te khan Kaleba ten a han an han an han report chuan Kaleba ten an han report kha chuanin milian pui pui hneh theih rual lo khawp khan a hmuh tir tlat mai, an hmu tlat mai nih chu. Chu chu mihring atanga kan en chuan keimahni chakna hmanga sual kan hma a awm hi kan en chuanin a lian thin a ni. Maw hei hurna hurna chungchangah te pawh kei te pawh hurpui leh turin mahni anpui kawpa hurna a lut leh tura sawmna te pawh ka dawng fo mai a, hetianga Pathian avanga kan han inpek ve a, camping centre ah meuh te Pathian tuhriltu te han nih ve hnu pawh hianin bial pahlui te ang te pawh niang chu ti mai ang, Pathian ropui nan zawk sawi ta ila min rawn sawm leh te pawh an awm a ka tiangah te pawh khan he hringnun hi chuan he tisa chakna hi chu rawn inlum let ve but but thin a, nimahsela Hemi Kraws thihna leh thawhlehna rinna a Pathianin a min rawn thlen chilh tawh hnu a, min hriat fiah tir tawh hnu hi chuan kha lama va tlan leh kha zahthlak ta a. Mahse chu chuk chu tak chu kan hringnun hi a rawn nghih a rawn sawi nghing ta dawt dawt ta a. Chumi a rawn sawi nghing dawt dawt a kan plans ve te maw kan thil tih tum Pathian tana enge ni kan hmachhawp te Kohhranah te pawh aniang khang te pawh ropui taka Lalpa tan Lalpa tan tih kan tum te pawh aniang sual lam kher ni lo te pawh mahse Pathian remruatna hnuaia mi ni si lo kha a awm ve thin a, khang te pawh kha han pal tlang chang ringtu nun kawngah han awm thin a, chhungkaw inrel bawl da danah te pawh awm thin a ni. Chungah chuan min hmuh len tir thin a ni kan hmelma hi maw kan buan tei tisa leh thisen an ni si lo a tih zawng zawng te kha van hmuna thlarau sual ho awm i van tirhkoh paithlak ho kha khang kha a ni ta a. Chuan hetah i Jo Jo Joshua Joshua hi a han sawi ve ta a, i heti hian Joshua hian a han sawi ve ta a ni. En thla tura kan va fan chhuah ram chu ram tha tak a ni a, kan chunga Lalpa a lawm chuan chu ramah chuan min hruai ang a, min pe ang, hnute tui leh khawizu luanna ram chu ti tlat mai ni. Hei hi Kanaan ram an lut ta a, an luh hma a ka tihna, an luh hma a Joshua ina a hmuh dan a kha dang ta tlat mai ni. Pathian kan chunga, Lalpa kan chunga a lawm chuan a ti ta tlat mai ni. Chu taka chu Isua ah hian enge tangkaina? Pathian hianin thufingte bungriat chang 22 chho vel kan en chuanin Lalpa chuan a thil siam bul berah min din a, a tia. Isua kha thil siam pakhatah kan chhuah ta ni lovin thil siam zawng zawng rawn bul tanna hi Isua ah a ni a, Genesis bung khatah pawh eng a siam taka kha, ni leh thla leh arsi a siam hma eng a siam a kha, Isua Krista ngei a kha. Chu taka chu vawiinah hian enge kan tan a tangkaina? Lalpa kan chunga a lawm awmzia hi enge kan tih chuan ka thil ti that em avangin, thu ka hrilh tak avangin, missionary a ka chhuah tak avangin, KTP ah leader maw enge ni Kohhran hmeichhia ah chutiang khatiang ka ni ta tihna avang emaw ni hian i Pathian hi kan chungah lawm ta ang a ngai tam tak kan awm thin. Mahse a hmasa zawk a awm a, chumi chu Pathian hian lawm pakhat a nei a, chu chu thufingte bungriatah chuan ti hian a inziak a. A kiangah chuan mi themthiam angin ka awm a, a bulah chuan ka hlim em em bawk thin, nitin a lawmna ka ni titu Isua hi ni ta a ni. Chu tak chu Isua chiah hi Pathian lawmna awm chhun a ni ta a. Chu chu Kraws a thih a, a Pa thu a awih ful thakna ah khan Pathian hi a thisen a hlanna ang a lungawi em em mai ni. Chu Isua chu ringtu kan nih chiah khan Pathian lawmna chu kan lo ni ve ta a. Maw Abrahama pawn a hnenah Pathian thu lo thleng hmasa a, a hnena Pathian thu lo thleng chu ringin ke a pen chhuah pui tak chiah ah khan chu a rinna chu a felna a ruat ta a tih chiahna ah kha takin keimahnin kan lo thleng a kan lo chang ve thin ta a. Chutah chiah chuan Pathian lawm zawng mi kha kan lo ni ve thei ta chauh a, chumi a a lawm em avang chuan a rawngbawlna te pawh khawngaihna avangin min thawh tir ve phal tih kha vantirhkoh te pawhin a an thawh a phal loh, vantirhkoh te pawhin a bih an chak a tih chanchin tha vana vantirhkoh leh mipui tena a thianghlim e a thianghlim e tih an fakna chu thupuanin a sawi a, a chawl ngai lo a ti a, thisen a tlan kha kan ni ta a, Chu taka chu ringtute kan vanneihna a ni ta, chutah chuan Pathian lawmna Krista ah maw chu chu kan lo ni dawn ta a, chu chu Pathian lawmna awm chhun hi Krista ah a nih tlat avangin chu taka chu Lal Isua Krista ah hian hei Kalvari a thu a awi full thakna result a kha kan lo Dawng thei ta nih chu khawngaihna engah thlarau thianghlim zarah tih kha a ni ta a ni. Tichuan le, tah chuan ram enthlatute zawhah hian bung 20 ah hianin Numbers ah hianin Kadesh-ah khanin Mosia hnenah lung saw i va hrilh rawh le a tia Pathianin i tui lo chhuak turin va hrilh rawh a tih kha a va vua a. Chu chumi hnu chuan thlalera rul chukna mi a tir a, dar rul khai kang rawh a tia, chuan dar rul a khai kang a, chumi chu en apiang an dam tih a ni ta. Mahse en duh lo kha chu an an nghawngah an kuai van va dak tih kha tunmah kan evangelist kal ta ten an sawi kha nia, an zel din a. En duh lo kha chu an dam lo tih kha hriat atan thain ka hria a, tumah hi kawih van va dak lui chi ni lo a, tunlai ringtu nun kawnga Pathian thu kan hrilhna ah pawh hian helai kan camping centre ah ngei pawh hian an duh thu maw an chhungten a tih luihna avanga indah luh chawt chawt a hi kan duh lutuk lo ve thin a, chungte pawh chu a lo a lo biblical em em a ni tih kha kan han sawi lang ni se. Tichuan, dar rul khai kha Lal Isua Krista kraws thihna tur, entirna tur, amah ngei pawhin Mosia'n thlalera dar rul a khai kan ang khan mihring fapa hi thingah kraws-ah khai kanin a awm ngei tur a ni tih kha chu ngei chu Lal Isua chuan a lo kal tlang ta a, a lo ti fel ta a ni. Tichuan, bung 27 ah hian Pathianin Mosia aiawh Josua a thlan tur thu te, Kanaan ram te, i hmu ang a, mahse a luh erawh chu i lut lovang a tih na te kha a lo thleng ta a ni. Tichuanin Deuteronomy ah hianin kan han kai chhoh chuan Israel te a hrem thu kan hmu a, tichuanin sum leh pai chungchang hei hemi kar zawng zawng ah hianin nun dan tur, i chhungkaw inrelbawl dan tur, an community inrelbawl dan tur tih zawng zawng kha Thuawina pawimawh zia te ti khan thuawi lo a ngawr hei i natna chi hrang hrang in a chhuahsan lo zia dan tur te Pathian thupek an zawm loh chuan tia an chhia zawng zawng te kha a sawi nasa em em a Bible hi chuti zawng a han chhiar let leh chuan a ngaihnawm em em a ni. Tichuan Chuvah chuan thuawihna leh helna chungchang te rawn sawi a, bung 31 Deuteronomy kan en chuan Mosia atanga Josua Israel fate enkawl tura khatianga thupek thupetu tak ni tura Josua hnena thu thupek hruaitu nihna a pek thu Pathian thu an inhrilh chhawng ta a, tah chuanin bung 31 hi kan en lawk ang Deuteronomy bung 31 ah hian tihian a lo inziak a ni. Chang 16 atang khan ka chhiar dawn a. Deuteronomy bung 31 chang 15 atangin kan chhiar ange. Tah hian tin Lalpa chu puan inah chuan chhum dingin a inlar a, tin chhum ding chu puan in kawngka lu chungah chuan a ding a. Tin Lalpan Mosia hnenah, Ngai teh i pi leh pu te hnenah i muhil dawn ta a, heng mite hi an tho vang a, an va awmna tur te zingah Chu ram pathiante lakah chuan an ui re ang a, mi hawisan ang a, ka thuthlung an hnena ka thlun chu an bawhchhia ang. Chutichuan chumi hun chuan an chungah ka thin a thawk ang a. ka hawisan anga, ka bik bosan anga, an ral anga, thil tha lo leh manganna tam tak an chungah a thleng anga, chutichuan chumi ni chuan kan Pathian kan zinga a awm loh avangin heng thil tha lo hi kan chungah a lo thleng a ni lawm ni an ti anga, Pathian dangte lam hawia thil tha lo an la tih tur zawng zawng avang chuan an lakah chumi hun chuan ka inthup ngei ngei dawn a ni tih kha a rawn ziak ta a. Chuan chung chung zawng zawng chu a thleng chho ta a, Israel fate chungchang bikah hian i Joshua hovin i Mosia thi a chumi zawhah Jordan lui an an kan chho ta tih kha i kan rilru awm ta se. Bung bung Joshua bung thumah hian Israel ten Jordan lui an kan tih a ni ta a ni. Hetah hian kan lut pawp anga i tuipui sen kha chu let leh lawk ta ila. Mosia'n ti hian a ba a tiang kha a lek a, tuipui sen kha a lo in then a ni. Mahse Jordan lui ve hi thung hi chu i Mizo te bawk ina kan hriatna dik lo hi ka sawi anga an an rah chin apiang kha lo kam zel tih kha kan hriat dan a ni. Mahse ni lo maw, hetah Bible in a ziah danah chuanin Thuthlung bawm zawntute kha Pathianin kal hmasa rawh se tia maw Levia chi te ho khan ni ta a. Chuan thuthlung bawm zawntutena Jordan lui kha ka tih lai khanin i a kuang chhah lai tak, a kuang liam lai tak a nia, tui tam lai a nih chu maw. Chuan chutah chuan an rap chiah kha hetah Adam khaw bulah Zarethan lui kaiah khan tui luang lai kha ti hian a ding luah a ti. Chuan vawi leh khatah khan an kal kai a ni ve tho a na khalai khan mahse an rah phawt a ngai thuthlung bawm kha maw thuthlung bawm zawn tu te khan an rah phawt kha ngai a chuan chu chu enge kan tih chuan i ringtu nun kawngah hian enge awmzia kan tih chuan lei kha kha Lal Isua Krista ina min thawh sakna chu tho mahse an rah chiah kha ngai tlat mai ni chu taka chu enge Jordan lui an kai hnua Kanaan ram chhungah thil thleng kan tih chuan ram chhung ral an la bei char char ta nih chu maw. Hetah Aigupta i Jordan lui kai hma kha chuan thu khan awi lo an mahni lah kha hen leh luhlul bawk si khatiang khan ta chu chu mahni ringtu nunah hian hemi cross ram thleng kan tih cross thihna tui tawmpui kan tihna thleng lo hian i a kal kual ve teuh thei a kha i Pharaoh pawh khanin an chhuah hma khan Aigupta khan ni thum kal a inthawi te chu phal lutuk maw? Ni thum kal lek a inthawi chu phal lutuk. Awmzia chu enge kan tih chuan sual laka chhuak tak tak si lova maw? Praise and worship a va tel ve a, hallelujah a va tih kual ve te pawh a phal maw? I KTP leader nih pawh a phal, Kohhran upa nih pawh a phal, mahse chhungrila he cross thihna tem si lova Tho leh Krista nun channa tak tak atang tawh hi chuan chhuah tak tak na kha ni tlat mai ni. Chu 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 Isua ngeiin Johana bungria chang 32 ah thu tak in hria anga thu tak chuan bawi a ban ang cheu ti tlat mai ni. Chu chu enge awmzia keimah nun ka Aigupta nun en ta ila ka Aigupta nunah chuan khawvela ka identity ka zawng a Maw, khawvela ka identity ka zawng a, ka zawnna lamah chuan finna hmangin eng eng emawni ka zir chhuak ve a, gender theory te, gender leh sexuality hi khawvel zirna chuan a inang lo te tia, hmeichhia ka nia ka gender chu, mahse ka sexuality chu gay ka nia tih zirna te kan han zir chhuak a, mahse chungah chuan he cross thihna ina min han thlen chilh takah chuan Lal Isua tho leh nun zawka hi ka nunna thar a ni tih Pathianin min han zirtir takah chuan heti hian mahni nun inphatsanin, mahni chakna inphatsanin, mahni ka inbei ta a ni, keimah keimah kan tih a taka kha ka inbei ta a, chu chu keimah keimah mihring hlui awm tur chuan mihring thar Krista ina min thlen chilh a ngai ta a nih chu. Chu taka chu pawimawh ta a, he Jordan lui kan tur hian nitin a ngai tlat mai a, i Va enthlak ringawt hi chuan mahni chakna ring leh mahni ngaihtuah dan kalphung han ngaihtuah hi chuanin heti hian pen hi har ta a ni maw ka ti keimah chakna kan eng keimah chakna ringa hurna rilru te khawvel thil te aniang a nih lo pawn rawngbawlna ah pawh rawngbawlna a kal chhuah hunah pawh maw hetianga ka tih chuan chuti chuan min min lo ngai mai anga tih te ram chhung ral he ngaihtuahna sual hian min la bei nasa em em mai a mahse chumi ram chu engtin nge tih kan tih chuanin hetah hian bung 31 Deuteronomy hi en lawk ta ila, in va luah tur ram chu ti ni. In va luah tur ram chu. Van ruah tui dawng ram bung 31 lo deuh Joshua nge ni awm Joshua lo deuh ah hian ka chiang chiah lo a mahse a bung leh chang kha chu duh leh nakinah kan dah chang a hetah hianin ih enge ni ih in va luah tur ram chu tlang leh ruam nimahsela van ruah tui dawng ram a ni ang a ti tlat mai nih chu kha kha enge kan tih chuan tlang leh ruam reng reng hi hmun nuam a ni ngai lova maw ih Hei hla siamtu pawhin fakna hi kan tan thlemtu tih hla ah khan kawng kawng nuam a ni lova, ringtute nun kawngah hian tuarna in bul an tan thin tih te a awm a ni. Heng hi tunlai hianin kan inhrilh nasa ta lo khawp mai a, mahni chakna chi hrang hrang rawn chhuak thin a, tih chawh phalna, tih mahni leh mahni inphatsan phalna a kha mahni inbeihna a ni ta a, chumi ni lovah chuan a hma chuan ram pawn ral kha kan bei ta a ni. Khawvel thil vel nen khanin kan han chawhpawlh a, maw mi min ngeitute kha kan ngei let a, mahse Kanaan ram chhungah hi chuan Cross thihna tem tawh hnu chuan mi min ngei chiah khan ngei let ve tu keimah zawk khi Ka hmelmah chu a ni tih kan lo inhmelhriat ta a ni. Krista thihna leh thawh lehna a zarah. Chu chu ringtu nun kawngah chuan i Kanaan ramthleng nun kan tih hi ram chhung ral beihna a ni tlat mai a ni. Ram chhung ral beihna ah chuan maw ram chhung ral beihna ah chuan mahni mihring puite zawng zawng hi kan unaute an nih tak avangin ram chhung ral beihna ah chuan kan mihring puite hi Kan hmangaih tur a ni tih ah khan a awm ta. Tu pawh hi kan hma lo kal se i Pathian ina a chhandam an ni. Keimah ang bawka misual Pathian ina vanram kai tura a chhandam an ni tihna ah khan kan lut ta. Lal Isua thisen a tlan ve an ni tih kha kan ngei em em tur te pawh kha Isua hi nunna, tho leh Krista hi nunna atana kan hmang tlat a nih chuan kan ngei em em tur te pawh kha a ngeitu keimah zawk hi ka hmelma ka ni kan inti ta a ni. Keimah keimah ka thinlung ngaihtuahna bawlhhlawh zawk a hi. Chu zawk chu Kraws ram thleng nun kan tih, Kanaan ram chhunga awmte ram chhung ral an bei ta a ni tih lai te kha kan rilru awm ta se. Tichuan, kha mi kha Israel fate chungchang bikah kha chuan nichina kan chhiar tak ang khan a la tih darh tur thu te a awm a, khatiang khan Lal Isua rawn kal a, an kan Messiah a nia, kan Messiah i ni lo an ti a, an lo kheng bet ta a, kha vang khan khawvel pumpuiah keini mi zawng zawng chhandamna atan Isua kha Calvary Cross-a a thih kha Pathian chatuan thil tum a ni tlat mai a, chumi ringtute chu kan nih tak avang khan I mahni inbeihna ah maw mahni ngaihtuahna sual, mahni a ngaihtuahna sual kan bei ta a ni. Chu chu engtin nge tirhkoh Paula hian a rawn ziah tak kan ti kan tih chuan mahni a ngaihtuahna sual beihna ti te pawn dah ta ila hetah hian tirhkoh Paula chuan Galatia bunga chang 24 ah chuan Krista Isua mite chuan Tisa chu a sual ngaihtuahna leh a chakna te chawpin an kheng bet ta a rawn ti ta a ni. Maw, Krista Isua, chu chu letling zawngin a negative form in dah ta ila, Krista Isua mi ni ve lo te chuan tisa chu a sual ngaihtuahna leh a chakna te chawpin an kheng bet ve lo tiin an ta a ni chu. Kawng hnih chiah awm si. Maw, zu in nge hmasa, zu in chakna kan tih chuan a in chakna kha thinlung atangin a rawn chhuak hmasa tlat. Mi rel nge hmasa, mi rel chakna kan tih chuan mi rel chakna a rawn chhuak a. Maw, Jacob-a bungkhat chang 13 kan chhiar phei chuan maw, umm, mitin Mahni chakna a hruai bo leh hipa an awm hian thlemna an tawk a ni zawk e. Tin, chakna chuan no a pai a, sual a hring thin a, sual chuan a lo puitlinin thihna a hring thin a ti a ni. Chuvang chuan i chakna lo chhuak hi sual thil tih a ni tawh a, chumi zawka chu mahni ngaihtuahna sual lo awm, chakna sual a taka hi Lal Isua Kristan Kraws-ah khek bet tawh a ni tih Rinna mahni inphatsanna ruama kan lo luh chiah hian Kraws thihna kha kan lo chang fiah a. Chutah chuan kan thih tak avangin Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan ama chungah thu nei tawh lo tih kha a takin kan chang a, tho leh Krista nunin min lo thlenchilh ta a. A tawpna atan Galatia bung bung hnih chang 20 ah chuan tihian a ziak a tirhkoh Paula chuan, Krista hnenah khen bein ka awm ta. Nimahsela ka hnung a ni. Keimah ka tih thin a kha keimah ka ni tawh lo va, keimah ka tih thin a kha keimah nihna atan ka hmang tawh lo va. Krista mihring thar thinlung thara chu keimah a lo nung zawk ta a. Tin, tunah hetia he ka taksa a ka lo nung hi rinna a nung ka ni. Pathian Fapa Isua Krista min hmangaih a, keimah aia inpetu rinna ah chuan ka lo nung a ni tiin maw Thu dah ta a, chutah chiah chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen beihin a awm a, kei pawh khawvel tan khen beihin ka awm a ni, a ti ta a. Chutah chiah chuan a tawp tak tak na tan Galatia lo deuh Korinthon hnih bung nga chang 14 ah chuan heti hian kan ngaihtuah mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu nung a ni ti lova maw? Mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni, a ti a. Tin, a rawn tih zawm chiah ta a ni, a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo. Thi te hnenah tho leh nun pek a nih avangin a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo a, an thi aia thi a tho leh Isua Krista tan chuan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thih aiin a thih ni tih kha kan rilru a lo awm ta se. Chu chu ringtu nun kawnga pawimawh ta ber chu a bul ṭanna atana ka rawn chhiar Psalm number 20, 24 na ah khan thangkamtute thang ata sava a chhuak angin kan nunna hi a chhuak ta a, thang chu a chhe ta a, keini hi kan chhuak ta hlauh a rawn ti. Keini hi kan chhuak ta hlauh a ti ta a ni. Chhuak ta hlauh zingah Lal Isua Krista Kalvari-a thisen chhuak zarah, chumi ringtute kan nih a zarah chuan Thlarau Thianghlim hruaina hnuaiah chhuak ta hlauh zingah hian vawiinah hian ka telem tih hi zawhna in ka tawp ang a, chutah chuan lo ka rawh u. Vawiinah hian Lal Isua Krista Kraws-a khenbeh ka nih tawhna hi ka chang em? Nge ka duh duh danin khawvelah hian ka la nung zawm maw? Lalpa ah ka nung em? Lalpa ah ka awm em tih hi inzawt theuh ang u. Lalpan a thu kan zah tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I lo tawngtai ang u le. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei zaninah i thutak i khawngaihna engah min han hrilh leh ta a, Thlarau Thianghlim lawmthu kan hrilh a che. Nangin nung leh che leh thil ti theiin keimahni ngaithlatute ah hna thawk zawm zel la. Lalpa keimahni tan chauh ni lo, midangte i ke bula kan hruaina atan a hmanrua ah nangin min hmansak ang che tiin i khawngaihna kan rawn ngen a che. Heng hi kan nunna Lalpa Isua Krista hmingin i laka lawm em em chungin i hnenah kan rawn dilin kan rawn thlen e. Amen.